In lam let thuai rawh. Ziaktu Sangte Ronald. Korinth hawn hnih bungruk chang hnih. Hun lawmawmah ka ngaithla che a, chhandamna nia ka tanpui che, a ti si a. Ngai teh u, tun hi hun lawmawm chu a ni a, ngai teh u, tun hi chhandamna ni chu a ni. Suala awm hi a hun tawh lo takzet. Kan Lalpa lo kal lehna ni hi engtikah nge a lo thlen dawn kan hre miah lovin keini ngei pawh hi engtik niah nge zual ko tih hnuaiah hian kan hming tarlana a awm ve ang kan hre miah lo a nih hi. Kan nunna tura Pathianin a fapa mal neih chhun min rawn pek Rinna a kan lo awm lo a nih chuan in lam let a Lalpa hnena kan kir thuai hi a tul tak meuh meuh tawh a ni. Thi thei kan nih kan inhria, mahse thi mai tur hian kan inring miah lo. Kan nunna hi engtik lai pawh hian kan hrisel emaw hrisel lo pawh ni ila, tawp thut thei reng a nih hi. Kan lungphu a tawp hunah chuan Pathian rorelna hmachhawn turin insiam that lehna hun nei miah tawh lovin kan awm tawh mai dawn si a. He leia kan dam chhunga kan thil tih ang zela rorel sakin kan awm tawh mai dawn a ni. Sual laka kan fihlimna Krista a awm lote chan chu a chhe ber a ni tawh ang. Kan felna leh thianghlimna Krista ring lo chan tur aia chhia hi a awm thei tawh dawn lo. Diabola leh a hote hrehawm tawp khawka hrema an awmna turah chuan paihin kan awm dawn si a. Chumi a kan kal lohna tur chuan Pathianin a Fapa Isua a rawn hlan tawh a nih kha. Pathian min hmangaihna hi a ropui a ni. Kan sual a, kan duh ang anga kan awm chung hian a hnen kan pan hun hi dawh thei takin min nghak thin a ni si a. Pathian min hmangaihna hnawl a, sual nawmna um kan thlang lui tlat a nih chuan a pawi vawng vawng dawn emai. Chutiang hun tawp a lo thlen hunah chuan sim duhin inchhir viau mah ila, sawtna a nei tawh dawn lo. Kan tun hun tha neih hi a hlu hle a ni. Lalpan a hnena kir leh min phalin min la nghah reng lai hian kan khawtlai hlauh ang e. Khawvel thil kan um te hi a daih rei ngai miah si lo va. Hetiang avanga chatuan nunna kan chan phah hi i hlau hle teh ang u. Hun tha hi kan nei reng dawn lo. Hmuh awla a awm lai hian Lalpa i hnaih ang u. Nakinah tia kan muang a nih a, thihna hian kan chungah thla a rawn zar thut chuan a tawp chiang viau tawh ang. Sual buma awmin khawvel thila kan mit la zawng tak leh kan beng verh zawng tak te umin kan tisa chakna te puitlin tur hian engmah insiam lovang u. Lalpa kan phat chuan ani pawhin min la phat ve dawn si a. Lalpa phatsan nih chu a rapthlak khawp ang. Lal Isua min chhandamna ngainep a, sual nawmna um hi a nghawng a na dawn nasa mai si a. A nihna takah chuan sual hian he leia kan dam chhung pawh a ti hrehawm hle zawk a nih hi. Krista-ah erawh hrehawmna chuan chhelna min siamin chhelna chuan hriatfiahna min siam a, hriatfiahna avang chuan beiseina nung kan lo neih theih phah thin a ni. Beiseina pawh nei thei lo khawpa sual bum at hian i awm duh tawh lovang u. Lalpa-a beiseina nghattute nun hi a thlamuang em em a nih hi. Nun pawh Krista lo ni tawhin thih pawh hlawkna a lo ni tawh bawk nen, Krista-a kan chan hi a hlu teh a nih hi. Mahse, hemi hmu thiam lo tur hian sual hian min bei reng si a. Thlarau lama kan mit a lo var a, finna kan lo neih theih nan khawngaiha min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hnenah hian tlawmna nen intulut rawih mai ang u. Eng anga sual nasa pawh min lo ngaidam nasa khawp dawn si a. A ni lova kan hel lui tlat a nih chuan ngaihdamna kan chang thei lovang. Tu pawh a tihah hian mi zawng zawng kan tel a ni. Chuvang chuan tu pawh a ring apiang an boral lova chatuana nunna an neih zawk nan tihah hian kan tel vek si a. A chawlhna thutiama awm reng tawh si hian rin lohna avang chauh hian thiam lovin kan awm hlauh dah ang e. Lalpa hi a tha si a, enge kan pek let ve dawn le? Sualin kan thungrul zel dawn em ni? Krista ah sim hmak ang u. Chutichuan a lo kal leh hunah pawh thiam changin kan lo awm thei ang. Mathaia bung 21 chang 28 atanga 31 Nimahsela, nangnin engtin nge in ngaih? Mi tu emawin fapa pahnih a nei a, pakhat hnenah chuan a va kal a, Ka fa, vawiinah grape huanah va thawk rawh, a ti a. Ani chuan, Ka duh lo, a ti a, a chhang a. Nimahsela, nakinah a rilru chu a lo la inlam let a, a kal ta a. Tin, pakhat hnenah pawh chuan a va kal a, chutiang bawk chuan a va ti a. Tin, ani chuan, Lalpa, ka kal ange, a ti a, a chhang a. Nimahsela, a kal ta si lo va. Chu mite pahnihah chuan a tu zawk chuan nge an pa duhzawng ti le? a ti a. Anni chuan, A hmasa zawk chuan, an ti a. Isua'n an hnenah, Tih tak meuhin ka hrilh a che u, chhiahkhawntute leh nawhchi zuarte chuan Pathian ramah an luh khalh dawn che u a nih hi. Lalpan malsawm che u rawh se.